Hotel neitupa thla ziaktu Joanna Tluangpui Hmar Zote, RSC Street. He thu ka rawn sawi tur hi a tak taka thil thleng a ni a, kei a tawngtu ngei hian ziak a hnutchhiahin he ka nau Joanna Tluangpui hmang hian chhiar theih turin kan buatsaih ta a ni. Mahse a khaw hming leh a hotel hming tih vel thup a ngaih dawn avangin min lo hrethiam dawn nia. Kum 2010 khan kan hna pawimawh avangin kan hotuten survey nei turin mi paruk vel khaw pakhatah zin turin min tir a, thuawih tak chuan kan zin chhuak ve nghal mai bawk a. Kan va thleng chu rin aiin an khua chu a lo nuam reuh phian a, Aizawl apianga sei lian ni mah ila thingtlanga ka zin tlem em avang hian kei tak phei chuan phai vai rama zin ai mahin thingtlanga zin ka chak zawk mah a. Kan hna in a lo zir ve bawk nen, ka duhthusam ang ngei chuan thingtlang khua chu ka hmu tam ve tawh hle niin ka inhria. Chu khua ah chuan IB a thlen tum kan ni a, mahse thleng an lo awm avang leh riahna tur room ruak a awm loh avangin zan hnih lek riahna tur hotel pakhat hi min kawh hmuh a, chu hotel chu a ban vel cement niin a bang leh a chung vel chu a sam type veka sak a ni thung a. A awmna hmun chu ual au teh chiam lo mah se, riak tur an nei tha phian leh nghal a. Mahse, keini thiancha ho pawh chu chutah chuan kan riak ve ta alawm. A tir chuan a nuam reuh phian mai a, a hmun hma vel lah a theng thaw nuam ang reng si a. Kan then hun lai vel kha nipui lai te a ni a, khua a lum ang reng viau mai a. Mahse, kan thlenna hotel bul velah erawh chuan Chhura rual rual hi thingkung a din khup avang chuan a dai ang reng a, thlifim te chu a rawn tleh leh heuh heuh thin bawk a, kan rin ang ai chuan a nuam phian mai. Zan khat kan riak a, IB lam chu a awl tawh takin tiin kan va kal leh a, riak an lo la awm. Naktuk tuk leh lamah a awl chauh ang an lo ti a, beidawng takin kan hotel thlenna ngaiah chuan kan kir leh a. Chhunah survey neiin mi inah te kan lut kual a, tlai lamah chuan kan luh chhuah tam deuh avangin kan chau ang reng hle a, hotel lam chu panin kan inbual fai zung zung a, chumi hnu chuan tlai chaw te kan ei ve ta nghal a, kan ei fel hnu chuan a lum emai tiin pawnah thlifim dawn pahin kuhva te kan ei a, cigarette te kan zu a, kan inkawm a, kan titi a. Fiamthu te thawhin kan nui dar dar a, chutih chhung chuan mut a lo hun ta reng mai a, peih loh deuh chung chuan kan mu ve ta hram a, kan chau tlang bawk aniang, rin ai tak chuan kan muhil hma hlawm a, zan lai pelh tawh dar khat bawr vel ni ta in ka hria. Ka mutna room tukverh hi rawn kik kerh kerh thawm chuan min ti harh zawk mai a, ka thu chhuak hlawl mai a, tukverh lama ka va phei chuan tumah ka hmu chuang lo. Thli in a chhem len ni ngei tur thing tang te hian tukverh darthlalang chu a lo vaw ri chu lo niin a van ho tak e aw tih pahin ka chhuak a, tukverh ka va hawng chu thing tang chu ka va paih thla a, tukverh chu ka khar tha leh nghal a, chutah ka han leh hawi a, ka han hawi chhuak leh chiah chu ka room kawngka chu zau vak lo hian a lo inhawng hiau mai a. Chutah mihring ruang am a pian hmang atanga mipa tih hriat tak mai, hmel hmai hmuh hleih theih loh lo ding reng hi ka han hmu a, a hmel ka hmuh theih mai loh avang chuan tunge i nih ka va ti a, min chhang hauh lo. A rang a rangin ka khum bul light chu ka on vat a, ka hawi chho leh nghal vat bawk a, mahse tumah hmuh tur an awm leh chuang lo. Ngaihthat lohna pawh nei chuang lo chuan Kawngka chu ka han khar phui a, light chu ka off leh nghal a, ka mu leh ta mai bawk a, mahse ka muhil thei ta tlat lo mai. Chutih lai chuan ka room pawn lam kawngka zawn vel ni turah hian pen thawm hi ka hre leh ta a, a rik danah chuan hmanlai silipar chhuak, bata silipar kan tih ang chi, pen zawnga ri thlep thlep ang thawm kha ka tehkhin deuh a, ka tho chhuak vat a. Kawngka ka va hawng a, ka chhuak a, tumah hmuh tur an awm chuang bawk si lo. Room a ka lut leh chiah chu ka khum bul tukverh pawn lam atang chuan mi pakhat hian min lo bih kur mai hi a lo ni a, ka phu chiang kher mai. Ka cut dawr a, ka va pan hnai dawn emaw ni ka tih lai chuan ka ngaihtuahna ah chuan misual te lo ni ta se min khawih mai ang em le tih te ka ngaihtuah a. Chutia ka inngaihtuah lai chuan kan room awmna kha a chung zawk a ni a, mihring pangngai tan chuan khawi atang mahin pawn lam atang chuan han din theihna tur chi zia zang a awm lo tih ka hre chhuak leh a, ka hlau tan ta hle mai. Ka tiril a khur a, ka hmul thi a ding nghal uai uai mai bawk a. Kei chu ka room chhungah chuan ka ding ngawi reng a, ani lah chuan tukverh pawn lam mihring tan din theihna pawh awm lo atang chuan mi a rawn melh reng mai bawk si. Chutih lai tak chuan kan thiannu pakhat room lehlam a mu chu hmanhmawh deuh mai hian a room atangin a rawn tlan chhuak a, ka room ah a rawn tlan lut tlangin, John, ka hlau lutuk, ka hlau lutuk, a rawn ti chul mai a. Kei lah pek chuan, Enge ni a, eng thil nge? tih pahin ka room tukverh lam ka han hawi leh zauh chu min lo en tupa chu a lo awm tawh hauh lo mai a. Ka thiannu chuan ka room ah mi pakhat a lo lut a, ka khumah rawn lawn chhovin min rawn kal kan a, tukverh lamah a kal a, a bo nghal daih mai. Ka hlau lutuk tiin a rawn khur chhuak hlawk hlawk mai a, a tap tuau tawh mai bawk si. Kei chuan ka ngaihtuahna ah chuan thil awm dan a dik dawn lo tlat heti chuan ka ti a, ka inha tha sawk sawk a, ka thiannu chu pawnah ka hruai chhuak chiah tih chuan kan hmazawn thingkung bulah chuan mihring ruang am a pian hmanga mipa tih hriat reng hlimthla hmel pawh hmuh theih loh chu thing ngheng chuan a lo ding reng chu kan va hmu rual a, ka thiannu hlau lutuk chu ni khaw hre lovin a tlu nghal tawp mai a, ka bawisawm a ngai. A mipa zawk e ti lo chuan ka hlau ve tho bawk si. Aw khur deuh dar dar chuan, Khawngaih takin min ti buai suh, min kalsan rawh, ka ti chuai raih mai a. Ka thiannu tlukna bulah chuan thu in ka bawisawm a, chutih lai tak chuan min rawn pan hnai a, kan bul hnai a rawn thleng a, kan kiangah a rawn ding tawh tih ka han hriat chuan ka han hawi chho hram a, hmai dang var lap mai. Heh duk huam mai. A mit val duk kual ruih kar a, mitmu var vek chuan mi a rawn melh thla run mai ka han hmu chu ka trek chhuai mai a, ka mit sulh a, engtin ka awm zui ka hre tawh lo. Ka han harh leh chuan mi a lo kang sang viau tawh mai a, kan thiante chu ka bulah chuan an lo thu deuh ṭiai hlawm a, kan riahna hotel piah a awm pa pakhat chuan A neitupa ber hi kum hnih liam ta khan accident in a boral a, a thla an hmu fo thin alawm, a rawn ti ta mai. Ka thiante nen chuan kan inmelh hrek hrek a, survey pawh chu survey chhunzawm tawh lo chuan a rang a rangin hotel dangah kan insawn ta chuk chuk a, mahse hlauhna chuan min man tlat tawh avangin khawi lai mah chu a nuam tak tak chuang lo. Hmeichhia zawk thlamuan an ngaih avang chauhin Ka intipa chang lui ve hram hram a ni. Hetiang thla tih vel lam thil hi ka ngaina lo va, chuvang chuan tun thleng hian hotel a riah hi ka hreh phah em em a, chu ai chuan zin loh ka thlang zawk, ka zep lo, ka hlau a ni.